Zing dar 10 leh minute 24 ni a Vaimawi ten ah ka lang aw. Smoking tih an tar kalh mai a awi ha. Tunah hian hei Vaimawi ten ah kan kal ka kal a. Hmai pawh la phih lo hei hei Vaimawi nung awm dan chu nih hi amah hi hei tihian hei a chawn te hi mawi a nia. Tunah hian a ha a nawt mek a ih a tho chiah a in en a thawh chiah avangin ih hei te in entir dawn a ti a in entir turin a kal dawn a heti nge mi hian Vaimawi an tih kher che a. Aw Mizo kan ni hle nia. Mizo a ni lo a mahse Mizo tawng hi thiam ber te zing ami nia eh chu chu ni mai a tunah hianin. Hei a ha nawt lai hi tumah in la hmu ngai lo ang a eng toothpaste nge i hman? Aw a vei turh turh mai a hei pickle te hi a siam thiam hei hi eng nge? Hei hi kimchi i siam ami? A va tui hmel ve i zuar leh ami? Hei kimchi te a siam thin a hei a kimchi siam ania a tui hmel khawp mai ih hei hi tichuan hei hi a bung bel te a ni a hei a mah hi a phar var ang hu in bung bel te a nawt tle zek ania tiang hi mizo inchhungah hianin. Ih hei bel tha pui pui bel chang changkang pui pui hlir hi an hman an hmang tawh thin a bel changkang pui pui in amah hian a siam chawp a nih hi hei a hmel a bum bel hi a te far mai a. Aw bel changkang nawh ngai lo kha kan nei ve pha hlei nem. A nawh ngai lo kha in nei pha lo va nawh ngai. Vishal ah a man tlawm tlawm kan lei a. Chuan kut durh. Phungin i nawt thin a. Ka kut chu durh ngai lo. E, kut durh lovin. Ka bel te rawn pawp thin. E, bel hi a nawt nasa lutuk a an pawp thin a nih chu. I, i inchhung te chu i va ti. I inchhung te chu a va mawi ve. Ih mi hi thawn thut thut tur a nia an inring lai leh an inchei mawi lai ringawt te. An hmel tha lai ringawt te lak tur a ni lo va, ih chuvang chuanin a tho phang lai tak hi la hmu ngai lo vang a, hei. Nizanah ka damdawi ei ka rui amaw ka tho thei lo amaw? Aw. Mut pawh ka mu hlei thei lo em. I tho thei lo va, i mu thei bawk si lo va. Aw, ka tho thei lo a, ka muhil thei bawk si lo. Tho tih awmzia chu maw harh lo ni lovin. Ka harh reng a, i i i i ka kal hlei thei lo a ni keimah hi. Hrethiam em? Umm, a pawi ve. Chuan vawiinah chuan eng i eng nge i entir dawn? Aw, mahnia Gynae doctor ah ka kal a maw? Kan chan i ni lo, psychiatrist ah kal rawh tia ka han kal lawk teh. Sahuan lam chan i nih duh hmel. Umm, sahuan lam chan ka nih duh hmel tawp. Tak tak. I rai a ni lo maw Gaini ai kal chuan i dul te kha va Ni lo ve a, tar lam kan hnaih tawh a, tar at lampang hi ka hnaihin ka hria ka han kal mai. Umm a ni tak chu. Mahse hei kan duh tawk hrih phawt anga nakinah ah kan rawn ti lang leh dawn nia aw.